Ole tuna chon thil pawimawh em mai kan lo soi dawna I ngun tawin tuna mi hi lo ngai thla ula gas chungchang ani dawna hei mipui te pawh hian in kan hriat fia hi a pawimawh a a chan chu zawna tam tak chan ran ei a awm thina tin baka kan lo hre chiang lo thina chuwang chuan tuna ka thu soi tur ngun tawin lo ngai thla ula tin video te pawh lo en ula kan chan vo dik tak khati mayang khati ang chi kan chan theina tur kha na pawimawh em ani ti kha kan hriat kha kan du adeu ani ole kan thupu alu ta ila hei tun na hianin gas chungchanga L.P.G te IOC lamatang ten ti hian hei thu pek khau tak mai ron chuak ta fo maya gas distributor lamte OTP system akal pui turin ti te mi pui te ta na awol samzong turin ti khanin thu chu rang kha an neya an ron nor na sa ni amar chu kan society ten ala jir lo de wang ten til ti tel har sa khoran thana district ran thana dan lo ang deun kan lakal de furani amaro chu ka ti lai khanin hei consumer roi tu ten an point thriat thim tam tak te om theya amaro chu ayo si lamatang ten ti khanin hei tuna free home delivery mani in tina kalpui tura hindi ta ti kan from free home delivery ti kan han kalpuya khanga khanin in tina ron semta ni khatia han consumer lampang thoi tu te po ten en ten siam rem di khanin ro man na te distributor ten an siam ti khan dan fel fai tak noya ti khanin eng mo agreement te han sign ko ala ti khanin consumer lampang ten en atang kopin ti khanin mi pui tena ol samzo ka thil an chan ai dik tak mai pia lama home delivery hi an kalpui theina turin tin mana satakin an la ni khanga khanin thil mi pui tena kan hriat ve ngai te omta hei L.P.G gas an sem chungchang a hianin abuk dan ti te kan hrelawa tin ba ka expire date ti chungchang te po kan hrelawani tuna hianin abuk dan tele expire date en dan te khachiang takin kan soyanga tunami ang hianin in lo enanga ti khanin adik lawani te khachuanin an buk dana khanin fel hlelo omani te khachuanin in complaint theya in du le in lo theya ni hei tuna kan muang hianin hei gas bura hianin hei helai hi chungami hi hei kan ko fe ka ko tir hi 15.2 aroin ziak ta hei hi gas buruak rizong tina ani 15.2 hi gas bur chu chiang de lo ngai tharu 15.2 ti hi gas bur rizong ani chuanin hei tunami kan ko ti ra hi kan mule anga NETT net WT wait tin omta 15.2 kg hi gas rizong ani kan thret thiam mo tunami ka soi hi gas rizong ta chuanin gas rizong pumpui kan hriat du chuanin gas bur rizong 15.2 le hei tunami tuna kan ko ti ra hi 14.2 kg n net weight kan ti khi kan bel to mai don ani chuan kan belanga tunami number za thi ron chuak ta khati khanin kan gas bura in ziak ang kha kan belanga ti khanin an number za ta kha a kg zat kha aron lang mai dona khatiang zat kg che ha kan latur ti na kha ni tin ba ka hemi nuai net nuai tuna kan ko ti nuai hianin cross WTT hi in ziak ve thina ni khami in ziak ani kha chuanin antinan 29.5 kg ti te somthum kg ti te khatiang kha cross wait tin ziak khami ni to kha chuanin hetamina china kan soi jong kha avai alo in bel khom sa to ti na ani tuna cross weight in ziak ang za che kha a kg ha kan la don ti na kha ani chuanin thil pakhat pui bo em mai hei
tuna picture kan ti lan ang hianin achunga hian he an ban sira khanin alphabet numerical number a om thina ni kha guess book expire date tinani om zia chu guess hian expire date anei ta veka chuwang chuanin hei agi expire kha kan lo la ni cha poi thui thei em ha chan chu ma pon pok pop thei ri tin ba ka guess book ta hi hit entina ina lo kang the chu tiang za tan na sa a lo liawani pon puak lo tura duan vek ania chuwang chuan khatiang laka khan entinan alo li hlek ka mei nan liaw hlek ka te khana puak ngal pup thei ni expire ho kha chuwang chuan pawimawh em a hei chuwang chuanin expire alo omani kha chuan in la lo mia do na nia ti kha kan soi du tin ba ka da ni na phal lo te ania chuwang chuanin expire kha chu in lo return mi do na nia expire hriat dan chu kan han soi le anga om zia chu tunami kan hmuang hian d tuna po hian in d21 ti lain zia kan hmu alphabet numerical in ron kal kan ti to kha om zia chu hei tuna d21 kan ti hian in d a hi hei tam angin akal ve ani 21 a khi akum za ta expire hun tur ani ta ni ti hian in IOC lampang hian in traman peve ani om zia chu tunak picture kan lo ti lan ang hiain ABCD in expire date kha an siam than pata ama sabera chuan a hi entinanin kan hriat thiam dan turin fia kel calling kan soyanga ngun tawin lo ngai thla ula tin ang ni pon in hriat in hriat thei jok dona picture kan tilan ang kha kan tilan ang hianin alphabet numerical in akal kan ti kha ABCD in expire date hian pe a chu first quarter antita January to March anita ni chuan B aron omle ta second quarter antita April to June ani le ta chuan C aron omle chu third quarter kan tita July to September ani chuan D aron omle chu fourth quarter kan ti October to December ani le ta ni obzia chu tuna khanin khi picture kan hmuang khianin D21 ti an ziak ta D chu hei tunami thala ang hian D chu fourth quarter ami hi ani ta October to December ani ta ni chu akuma kha a number kha kan enanga D21 ani khi chuanin kumsang ni somni pakhata athidon ti na ni hei D fourth quarter hian en non tur thak tur ngei October omo December khemi kar hian athidon ti na ani ta chuanin entinanin a aloi ni chuanin sang ni somni le pakhat a January March tha en nona ngai tur ti kha ani don ta thi don ti na ni chu expire ab guess burakha amaro chu ta khian entinanin d 25 alowin zia kan ni chu kha mi tam tang hei mi tam tang kan threla wani d entinan d 25 alowin zia kan ni chuanin d chu kan soi to angin fourth quarter mi nia October to December athidona chu kumsang ni le som ni le pali ani chu D24 tin jiak chuanin apia number kha 24 ani chuan kumsang ni somni pali December October mo December athidon against bura khati na ani chu mi tam tang kan thela wa kha kan soi kan hriat pol thina ni kan confuse thina ni achan chu quarterly angin aron pe ka wang khanin A B C D na aron peta si kha a number kha kan lo hret to thina wa thenin a date te mokan lo tia mar chu kum ti na ni ti kha kan hredon nia chan chu tuna pokhian hei picture ka mua kan hmua D21 ni ta a entina tun kum hi sangni somni pathuma ni ta sangni somni pathuma chuanin a 23 lo ti seng kha chu lang mi lo tur a chan chu a expire to a ani to January to March a expire date to ni amaro chu tuna D 23 ani chuanin ala expire lo ani kha chu lak thei ta tin ba ka a polo ni seng a 25 om thei thawani
om ji kan riem a 25 om thei tho kha expire mi ka expire chuang lo om ji chu a January to March sang ni som ni le panga a thidon ti na ni kan thre thiam em 25 ani chuan sang ni som ni panga a thidon ti na ni chu akum za tin ta tu na mi khamo kan soyak chu khatiang zel khani chu mi tam teng kan confuse a ania a he chu expert kan lo turmut kha ani lo amaro chu sang ni som ni pathum ani khachuanin khamit nuai lampang ani khachuan expire vek ti riat tur ani amaro chu achung lam ani khachuan expire chuang lo ti kha riat tur kha mi tam teng kan confuse a chu chiang de in kan soi lang ani chu chuanin khatiang ni khachuanin in return anga in la lo the ni tin ba ka e distributor te hian nge in leak detector tuna kan ron ti ran ang hi an keng nge tur ani a kha consumer ten in du chuan in check tir theya check ro min buk ro atling lovem ti te tin a chunga a gas chunga chi khanin silang chi kha omem ti te kha in check vek the ani ti kha I kan ria ila tin thin tlang lama kan unau te khan lo check ngun ro khatiang kha distributor ten expire to hi thing tlang lama an thon ti te a tam tak soi om thina chuwang chuan in lo check ngun ula khatiang ni kha chuan lo la lo ngam ula tin ba ka in dimana khatianga an pedu lo chewa mo khatiang a thei lawan titlat ani kha chuan in consumer huai tu te thlen ula atu dan zirin an ni in ma an ron la don ani tia kha kan soi du hlau reng lo tur ani a tin ba ka hi thil distributor te pona thin rim a an lak tur ani lova chan chu thil ding lo ani a mi puite safety thil ani awangin hei chu an ti ngei tur zok ani a mi puiten in soi di kha chuanin lom takin lo pomanga an kheng sak zok tur cheu ni ti kha kan riat tur ani tin a buk thuwa chung kan soi to kha na chin mi ang khanin kan buk tir tur ani a khatiang buk za tak chia kha kan soi to kha picture hei tuna picture ron lan ang khanin picture lang ang hian hei achungami ang hi tuna kan ko ti rang hi 15.2 ani a net a hi tuna kan ko ti ra hi 14.2 ani chuan khan kan belanga 29 point something ani ta 29.4 ani ta chu khatiang za kha kan la tur ani antenna buk alo tling lo ani chuanin kha chuk abuk tling lo akha chu abuk tling lo zat ang kha poisa kam pe mai tur ani a chan chu abuk tling lo wa kan la du lo wa ti ngot kha in ti thei thowa amaro chu kha lo tling lo ani chu amaro chu hei ta kan riat tur chu antenna kan bu ka kha 29 na tin lo na kha gram za sum nga ang ve lo ni ta senga lai hola ti na ni chu khatiang kha chu consumer right lamang tang po hian in riat thiam na kha om theya kha te kha chu kan riat thiam ve tur ani ti te po kha zau tak khang kan ril du kha kan hon ve kha ngai ani antenna 29 na thin lo na kha gram chan ve ang vel tlek ani kha chuan kha te kha chu kan riat thiam ve tur ani gra za som nga ang vel te lo ni kha chuan kan riat thiam ve tur ani ti te kha kan soi du a tin a lo tling lo ta se antenna kan tiang antenna kan chu tang ti kha thil om thei le ta ni a lo tling lo ani chuan kan chu dan tur chu kan ron soi le anga chu na chira kan soi tong khan atlin lo na za ta kha kan la du tho ani chuan antenna nin gram cases somni pakwa tura ni sari chawania hei chu man pang an kala don lo chu wang chuan in atlin lo na zat ang che ka peng kan penga chu tiang za chu ka peng che iti the ani chu tiang iti don chuan tiang kan chu tang kan ti chuan a chu dan kan soi le don ani dan phei chung ka chu mi ma chung kan soi lok anga dan phei chuan in adu khir khop maya hemi abu na platform type a hrim hi digital weight scale kan tia hian in less kauna plus slash minus 10 gram khera phut nge ni a equal che tur a chu 10 gram la kani chu ti a accurate le tur ani a ti mai ani a du khir lutuk chu tiang chu ani chu wang chuan in tuna chuna chu tang kan lo se kha tiang chi kha lo ni kha chu ani antenna nin IOC hianin amaro chu are chungchanga hian kan riat tur chu IOC hianin RSP kan ti retail sale price hi abit tuk thar thina ti abit tuk thar thina ni
hei thatin hianin adang lam ber thina kha chu are chungchang kha chu kan soi thui lo mai anga chon ran are ta kha chu ain updana kha kan re thiam mai anga kha chu soi ta lo ta ila lo sang view ni chon nga tinge chan ti ta kha chu consumer thoi tu te mo tu te complain na tu te po oma kha tinga kan soi mai anga mani ne po khan distributor bua te po khan nga ti em nge te po ka ti kan khen ve thei thobani tuna kan soi tu tak azo chu kan poina kan lu tanga khatinga kg entirnanin somni le pakua na china mi ang kha picture kan china hey picture kan muang tho hianin somni le pakua kha kan lo la don na tu kan lak tur 29.4 kg kan lak tu lo ni ta amaro chu 26 ang chi te lo ni a kala lo the idu choni lo the kan ti to kha ama chu a kala nga amaro chu abuk tlin lo na za da hi paisa ka pe ka ang che hianin paisa chu kan katang kan tia kan chu don ni chuan entirnan IOC in RSB price kha tun tha atan I agesa ilak mantura kha sangkhat somruk hei picture kan muang hian lo ni ta seng sangkhat somruk khan khami gas bura kha kezi somni pakua kha ilo la don ta ni sangkhat somruk ang kha chuanin hei picture kan muang khan gas ri zong kha 14.2 ti kan hreto ni mo net weight kan tia kha hei tuna kan muang hian hemi net weight nen hianin I phone kha ila chua ka nga I tunami ages mantur iti zat sangkhat somruk le net weight 14.2 kan ti I calculator khanin isem don ani chuan isem nga tunami hiaron chua ka nga chu tunami ron chua ka hi iges lak naman achu ni ta ni kezi khat zel kezi khat akha ilak naman akha ni ta ni chuanin kha atlin lo na za ta chu 7 rs somli pasari kezi khat akha somli pasari angzel in ilaita a chumi atlin lo na za anga za ta chu ipe to mai don ani kan re thiam em kan lak na manakha rs sangkha somruk ani chuanin net weight gas omza ta chu som palia kha kan han sem don ani hei tuna kan muang hin kan han semanga chu kan sem chua chu rs 74 alo chuak ta a chu e ati pum theya 76.65 ang lewni ta a iges lak chu kezi khat atlin lo chuan are somli pasari in aman ipetlem don tinani chu kan re thiam em ni kwa kha ni riat lo ni chuan in I tunami sangkhat somruk choi I choi tura kha apum pui man tur kha lo ni chuan in amaro chu ni riat lek kezi lo ni kha chuan in 76 akha I minus mai don ani chuan chumiza chuanin tikhanin atlin lo na za da kha I pe thaze lang kan the thiam ang chumo ka soi dan kha fia viewing ka ria ti chuanin amaro chu khatia film khur taka iti chung po a ages antenna buk dik tak a I lo buk tling I lo buk po a inain hona in mangdona amaro chu ultra le thelo khatiang chi kha lo omani kha chuan I complain siam nga kha I thleng le the ni tia kha kan hriat bok turani abu ka po lo tling vek theya amaro chu iwa mangdo na I mang theilawa tuite po lo tau the ni vai ho ten hei di tunla ya midik lo kan tam to khating khan lo thun the trick te eng mo kha lo om ve te khatiang ni khachuan in distributor hena e moi kalfata consumer in khua in district mo roi tu ten hena te moi thenanga tikhan age sakha I thleva thleng le mak the ni tikha kan rebok don ani kha apoi mo zual kan han kan ti deuh kan soi zul chu ni a hriat thiam lo engemaw kan ne ni chuan in private lama kan zo tanga comment lama te pawh kan soyanga tiang kan hriat ti ang te ka in hril hria anga tikhanin kan theina zon in pui kan tumanga soyang khanin thingtlang lam kan unau te hei ge chungchanga hianin distributor ten in na tam mi pui te chan ai na tam em ti tho mi soi tam em maya chuwang chuanin adik
taka kan lo le ya kan sum le pai te lo hek lo wa tin ba ka gas bu tra expire lo te abuk ting dik tak kan lei theina tur atan khan he video hi karon siama tin kan lo hriat fia theina tur te le thil om dan ani na dik taka hi kan lo hriat kan fin fia ve theidan tur kha kan hriat thiam theidan tur kan hriat them theidan tur khanin ages chungchanga in jiak te pokha explain na kha karon ne ya khatiang khan ya nang mani pon lo chi kula ti khan lo ti ru la kan ti tur ani ya he hi tu ma in tharun lo tur ani ya consumer kan ni na angin kan right ani a ti tura kan tia kha chu distributor te pan ti anga ti khan gas leak ate po ti khan an check anga an bu kanga gas leak detector te pon kenga an ti nge turani chu kan right ani a khatiang khan lo ti ula khir khiep na ani rowa ama ero chu khir taka kal tur ti na khani chuang lawa chan chu kan du strict lutuk hi chuanin thila buai theya achan chu ena hriat mai han choya ani mai hi ati angchi kha thil om ve ani chuwang chong khatiang kha chuan in hriat thiam na thui tak nen khanin kal kha kan tuanga maro chu thil dik lo ti a kha kan enzam tur ani lo ti la kha kan hriat fia kha pawimawh le ani ole engemaw zo du kan nei ni chuanin comment lama te poka in zot lenga kan hriat thiam lo lai deuh te omani chuan ti hang kan in zot tanga thei chin china hriat ang chin ten kan in puizel don nia ole khati zong khani le phot me ro se kalome